MPCC Treasurer Dr. Masom nga kan ZPM kai choi Mizoram sawrkar flagship policy bana kai chuan mipui thleng phak lova an duhsak zawngte chauh banah an kai ni in a soi Aizol South to Congress try to ten veng hnuai ro kunga hola in to khom na an buat sai aman puina a MPCC Treasurer hiam mipui no puiban phak lovin sawrkar chuan ban a pharsan tai mote mai turin an kalmek nia alan thu soya thlai thar lei dan tu le hen holding loan pek dan tu ra har sa zong in an ti thiama hen holding policy chuan mipui thleng phak lovin an duhsak zawngte chauh banah an kai ta mek nia alan thu soi Dr. Masom chuan ZPM kai shwaina hnuaya party in duhsakna na sataka thlenga an party ho tu rual te chu ni na poimo tak tak pe in restricted tender maksak tak tak te an kalpuya work supervisor te ming choi tirin an midu sak zawngte contract le supply mangin an din mun an siam len sak thur mek ne soyen kalphung thar an te chu kalphung maksak tak ani chho mek le na soi in khomi Aizol South to Block Congress President Puh Laldu Oman akai shwaya ni